pasal tha shadiana then li na le then nga na zawin ziak tu zowa namte chun chofa khuna chuan bel phuaram an pel nai ti ti to wal upa chuan kan ram china hian chofa kila chofun tur kan herle mai lo chuan meinun kha miram chunga chuan achi don der mai silowa a han ti ta ka chuan ani don te ti pa chuan anin ngatta sang sanga an sajuk bob kha maubura an lakinga lalfa pale shad liana chuan an rala toy to kung chu thlek wang wangin lobar to ukhai hruizik kan han zong luk ange ti pa chuan an thodun thara ngo cha lampan chuan an liam ta a an toy to hmuna an thlen don chuan na thel rirek rekhi an shele thina chulam an han bi nai deuh chuan sakhichal deuh mai hian toy tora chu alo charjat zat maya shad liana chuan asilai chu leya da in kuang ko in lalfa pa le sakhi chu a en ton sek maya lalfa pa chuan mak ti tak hian shad liana chu enin ani chuan kap vat turin alo mit mai zawa lalfa pa chuan asilai chu lek ko riai riain sakhi zang do chu a han tin wang wanga a aw ngal dura sakhi chu zuang zokin cheson le tur a om to lo a zuan zokna bula chuan atla zoi ngal noka chuti rual chia chuan somvelo pasal thain alo pelve reng chuni in leingor der dur khop chuan aron ha hum ta der mai shad liana te pani chu in en he ho in an bang bo ngei mai shad liana chuan isilai so vat to khai minron pel let ve lawange a han ti fiak thaka an sakhi ka chu en rengin asilai chu a hum het sau sawa lalfa pa po chuan a so zo vele ngal vata chuta le an sakhi ka tluk chu sapui lian le shol zethian apan ta cher mai lalfa pa chuan a chaldara son ka hla hau lawang ala che thei thu la min lo vengla ati rual chuan asilai chu apuak ngal dura sapui rumngul ngulin zom zatin chu sapui nging loi pai chonin lalfa pa ding renga silai lek chu zuan tuma aup niam chia chu shad liana silai aron puak vele ngal dura sapui bok niam chu achal dara ngen muin a han deng le chu nging loin a zoi ta ngal ruaya chuti rual chuan an thom shia in pasal tha do thanga le pasal tha sanga ya le tlangwal panga an ron lang ngal thot renga amun an ron thleng chu sapui lian zet lo thal hual mai le an ni pani himpial mai an han mu chuan mak anti zok lea sapui pia dewa chuan sakhichal lian zet mai hi alo let hual mai boka pasal tha shad liana chuan sapui chaldar chu vabi vatin ngen mu luna pani lo omin pakhat chu alut zong ni lovin amit ko chunglama achuak hi alo nia nui sakin man mo lo a tha sin asia tok lek chuan a hantia sakhi chu an puangal sok soka wal upa chuan man mo angai love heta tang chuan choma kal emo chau ani to dona zanria barin chuak ta ila a tha o masin mo an ko chua kan thut thlan dei chung nen du thalin kuan ni na chuan kan hup man o masin mo a han ti supa pasal tha te po chuan tha an ti viau mai wal upa thu anga che chua chu an rem titlanga lalfa pa chuan a enga chuan nge mo khati taka thal ka thla man mo mai ni a han tinwa nuwa shad liana chuan kan thin lung hi a man mo thina kan midle kuthian lo thunun sham zel hi a tha ania a lo ti vei khawa an ti mol lai chuan tlangwal ho chuan kan du chuan a ei theye an ron tilang langa wal upa chuan han siam ula kan bar ngal mai donia alo tia
Bible te an han pak kham chuan an in siam ngal sang sanga chuta chuan pasal thapan chang pahni chuan ma hruain an in chir liam le ta a pasal tha do thanga chuan mualian khuwa hi kalazin mi alowa ma se tlang kama ka hriat dan chuan an lal hi avertherin indu ve tak ma ni aya khote hnuai chhia thei zet mai ani an ti e aron ti vele supa ngoi reng chuan an kalmop mopa zanria barhun om vela hian mualian kholan theina chu an thlenga khuwa chu an han bia an khuwa ai chuan alianin khothleng po arem hle a pasal tha pali tele lalfa pa chu an ding khom dewa an ral relte an han soi sup hloma atopa chuan pasal tha do thanga chuan ti hian kathurolum ka han soi te ang in pom zong nivemo a han ti supa chuta ti hian a han soya keile lalfa pa hian tlangwal somni kan hawanga zolbuk kan bitumang ke zolbuka kalutanga an silai le an siam ka theiang tok ka thiar chuakang zolbuk kan halanga alolang masa apiang kan lo sai to mayang silai kan ka rualin thalngul kan kuai zom ngalang kan silai ka ruwa tlangwal pahnin nunglama lo so thung se an so kima kan silai arualin kan kap zelang rei ka ngai tlangwal vanei bik su ti pa chuan pasal tha ai thua male tlangwal panga in lal in lo han hup se pasal tha sang ai le pasal tha shat lianan alabang zong tlangwal hawin tlangwal zolbu kai lo le pa ho hriam nena ron thok chuak lo sai ngau mai se silai so tur pani ombok ro se kan mazon thewa kan thei top kan chhuwa chuan in pom chil po ni ila rei tang tur an om hau lawang a han ti dapa an han ngoi wanga pasal thapan chang ber sang aya chuan a aya ral rel tha le fel a om bik chuang don emoni a han ti ta ka chuan pasal tha do thanga ral rel chu kan bo dan tur ni ro se pasal tha sang aya chuan a han ti ya chuta wal upa an ral rel lo she phave reng chuan tlangwal ho chu hui sang phokin an kal na tur an kai zaven tur te chu a hril ngal zela ti khan a fel main ka sia kot chua kan tumram theu kan pan ngal thei anga a han ti chuan pasal tha ai thua ma chuan wal upa lungfing nge an don a thui thine a lo ti ve chara mualian ko chua lampan chuan anin thir chuak le ta a ko chua ngochin le chin lowa chuan an dingir khupa pasal tha sang aya chuan ole kan lal le kan khotan kan ding ti kha in sharengila a enga nge min han nek ve ngot ni kholen nge poimo tanrual I han en chin don ang miang alo ti ban chara ai thua male atlangwal hruai tur te chu chimlam sheta liamin naikam an zo anga lal in chu zolbu ka thom a om ruala hup ve ngal turin an lo in ring don ani pasal tha do thanga chuan ole pasal tha ai thua mate thlengse kan muna kan liam ve don nia shata khonge han sukteral nor le ngek mayang miang a han tinui haya shat liana po chuan nia turo khami tum khachu iwache ro pui rebrep tak tin athil ti thup tum tak chuan a han fak zawa chuta pasal tha shat liana chu han en wangin okhai an pasal tha ro thap pani lukhai tu ngei kha mi chuan ro pui an ti ka ring alo ti ve chara chuta in mal bai na po ni lo ral bo a in bo na a beiron na le ngal a han ti chi chu shat liana lo huai sen zia le ro rum zia chu an hriat bel le ta an thu hriat chuan makti po a hlo kher mai sukte pasal tharo thapte arwalin pasal thatuai tirin anlu ala e ti anlo hriat thin kha tuna ama chu an kho pasal thani in an zinga a om reng mai boxi amak an vatilom te lul em an pasal tha ai thua malain
aro rum ziala an poi ral nor na atangin asia in a muwa a soi cham chi ti chu an shereng boxi shat liana chu la mu ngai lo mu ang shimin chu thla eng riai ruai noya chuan anin bi chok le ta seka pasal tha do thanga chuan ole kalve to ang umiang muam dan hi zet aliam to e ti pa chuan khochung lampan chuan a in herrem ngala pasal tha stranga ya chuan shata ke ni hi tlema kanin zar pharve deu chu angai don ani malama kan thlen tur china kadinga nga nangin nu ron kharla kan mitin kiltin dabro se kan ral rel hi atlak fu chuan ko kim takin kan let le theidon o masin mo ahan ti sup supa chuta ko chung lampan chuan anin zui lut ve ta dia pasal tha do thanga chuan muang chang le thom dim tak chuan bo bel chu ahan bo liam za zala thom dim tak chuan an silai tun khom na lam chu panin atho asaphat thei hiala thom dim ngai si zolbuk chuat chu arilek lek thina a thei anga thom dim chuan silai som chuang zet pu chuan ading thlip de a akalam ain arit nen aril ru ahman mo to nen athlan phim chuan pasal tha po alei pap mai thlan tlaphung chuan bo bel chu athleng phaya lalfa pa chuan loveng khiawin aron thlen phei chuan silai chu pakhat te in alo la a zolbuk luka a chuan a handa chu an tlangwal ruat lok pani chuan an lo thiar ve ngau boka lalfa pa silai a hlan zo chuan pasal tha chu let le tremin an fei tun khom lam chu apan le ta trema fei apum khoma nget taka akwa chu put a han tuma a han thu niam dewa chuan a khom mai fei pakhat chu atuta mai si dom man ni hek to lo chuan rang zetin thompo dim to lo chuan atlan chuak ngal puata fei tlu in valupa atluk har chuan tlan thom a shengala ma se eng danga ngai lovin langwal zunzung tur fei titlu zak mu hlawvela angaya mut that le mai atum chu in chung lama chuan ri a sheta tleta a han ngai tha chianga mei al thom ngei ani ti a shengala tlangwal dangte po fei tlu ale pasal tha do thanga tlan thoma khan anron har nuala eng danga ngai lovin an mule maya ma se chutia an muhil le don tran tia chuan an wal upa o ngei mei chuan ring leng longin ral an hnaye har te ukhai ral aron tilia lia pasal tha do thanga lo tlan phei chu lalfa pa chuan thal kuai kul pop chung chuan alo veng ve rana ma se midang ron tu an tak lawa chuan fei chu lo pum khom nokin midang po ngak to chuang lo chuan an liam zui ve ngala an thian te chan khan an thlen chuan an han thodun lapa an lo ruwa man dan angin tlangwal pakhat chuan a mei cher chu lalfa pa te lo tlan le rual khan zolbuk chunga chuan a han vom kai ngal zawa an thian te lam apan vele ngala zolbuk atanga au thom an hriat chuan pasal tha do thanga chuan tlangwal som chu a fei khom chu lektir ngal zungin fei kho nuam tok vela chang an ni boka anin ring tok phen phon hle mai tlangwal dang zongin feya kho tluk bang te chu silain an lo kap zum don ani chutia an tin reng lai chuan zolbuk atang chuan tlangwal som chuang ma chu chem humin an ron dok chuak thuka ma se lo in ring rengte chuan ero ati fum pha me lo chu ani an fei chu adok chuak ta zoka zolbuk atanga ron chuak tlangwal te chu an tre thata an let tola fein athoi thuak tele afu velo ron tlan nai te chu silai chuan an lo silent nga lol mai si zolbuk chung al chuan awang lai a thleng chho tran boka a chunga tom thei ni hek lo le voile khata an ron chuak khuk mai an tum dan a thelta
an silai chu apuak ngal zot zota an silai khom ho an ma a om chu rang taka char ngalin malam chu an tin ko le ngal zata thalngul kwai hawin an thalfang an lo thla vung ve ngal lar mai bok nen mel malam chu an tlu zoi mai renga pasal tha do thanga chuan in thalfang chu ngal ru silai in ka zo chuan silai so na hun a om to lo ve min ron nei chil man tur ani lo in thalfang ren su tia silai ka rual nga zatin abula fei chu char nga zatin an lampana lo tlan chem huma ron aw ruai lai chu ding chot khop chuan athin nuna chuan alo thil ngal zata athal ngul chu ban ngal zatin thalfang me be rual chuan a kuai kul ngal popa a ma a ron tlan lai chu a shoka chuan a thil ngal chaya lalfapa thalfang nei to lo silai so man to bik si lo chu a milulak chem nen chuan a ron dok chuak zoka pasal tha do thanga chuan mengbial ko ka melpa chuan a milulak chem phoi chuan a zui ve ngal sata tlangwal tamin an zolbuk lian viu ma se an feile thalfang le silain athal nem boka somni er or bak ding thei an to lo pasal tha do thanga le tlangwal ta chuan ho chungin an nuai zom hel mai le khatia zolbuk lama silai apua dura zolbuk chung akan eng tak pupa chuan tlangwal zolbuk kai lo le pawalai rual te chuan run an tok ti an shemaya an hriamte chu ve ngal vatin pon lam an pan ve ngal zunga ma se pon thla eng dul rui mai nuaya chuan khoi atangin nge a local ti hrian manglo hian thalfang chuan aron thil chai zel mai si hrat lian a chuan zolbuk lam chu ngai tua ngaya arwat lo an pasal tha ral rel asual ngai lo ti achianga a hoa zolbuk khup tum an lani le zel bok nen an ma chu lo hlen wat chu atum ru ve le mai thalngul kwai ho chuan thingkhon phen le in nuai kil thim chu in tran mun an khoa chung ho chu silai chuan an lo veng ve le chhonga a thei chen chu silai chu ka pu lo chu an tum don ani pasal tha sang ai po atang hle mai athal fang po avung hlar reng mai boka pasal tha do thanga khan a soi dikin an ni aya alet ni a tam hup an nia tal chhuat thlon lo kha a him berin a sheboka chu pasal tha ngai tu ana fing takle atlangwal te him thei ngei tura aral rel chu a chhut le newa fing atiin atluk lo zia angai tu pa nawa shat liana chu thalngul kwai kul pum chung chuan atlan kwal thiak maya atopa inkang inman kai mana tur lai chu mufuin amei bu chu phorin amau phel sin sa chu la kai tum chuan abur ngal chata tlangwal pani chuan lo veng rengin karlova mei chu lakain in chunga avom kai rual chuan an omna chu an son le ngala chutia in ahan kan ta ka chuan khofing chat ko mu har po chu aron en vele ngal war maya khochung tlangwal le pa ho chu an hriam nen an ron chuak ve thin na in an tlungal thlor mai si an chan chu a chetran to viau ani inna ka nge tia ron au chu omma se a thel tura tlan khom tur ero an om silo lalmual lama chuan nu naw le tar chak lo lam te chu himna zong chuan an tlan khom ve sok boka khochung chu arita nuai mai ani zolbuk chu akan wang lai ani chho boka a al chuan abul vel chu a en tha in van lama aku chho ngun mai pasal tha do thanga chuan lalfa pa chu veng pa zelin pasal tha khau ti taka an ma chu a ko hok boka tlangwal ho po chu an tha a thalom ngiang mai an ma alo chuak te an jam sa bok nen chuan malam an pan ve zela mualian khotlangwal chu ding zo po an om to lo
an mel mate an puzo to boka an ri hul mai pasal tha chuan khong ma kan chhuat to boka pasal tha sang aete han thlop ang uo kan silai te han so vekila kan chodon nia arang thei ang bera silai te so in kan liam chove ngal mai don nia a han tilang langa zolbuk lama silai ari rual chuan pasal tha ai thua ma chuan chet a hun re ti in atlangwal hruai te nen chuan kai trena an lon kai chho ngala thom po dim chuang lovin in chunga lut ngalin an ruat lok angin tlangwal pakhat chuan thuk vut phim chu thai darin mei chu alo nun zom ve ngal zata ai thua mate chuan khum lam pan ngalin lal chung kwa chu lo in ring man hek lo le an va phi tho ngal zok zoka lal fa pa uba berla zolbuk akai ve to boxi an lal fanula tarlam fa ti taka tui ni khirwal ve lek alania lalpa chuan ke mualian kholal samana mulai minhan nuk thowania ka pasal tha te chu inchel hau lowang le a han tiram ve maka chuta ai thua ma chuan khuma tang chuan the chuakin tlangwal ho bula chuan han nung khir ro atiram mak mai tlangwal pakhat chuan rapui chung sanga nang chu pot chuakin tui chuan a han lei hu nok noka lal chung kwa chu an nung khir taran mai tlangwal meinun tu berla chuan a chom al lua mai si in chung chu a eng ut mai ai thua ma chuan ole leika chuak vek ro tu berpo ni ula atong chuak le masaber chu in lu kala ang ati changra ta luka an han chuang chuak chu mun tina chuan silai ari dum mai si zolbuk la a lua mai boxi lalfanu chuan en ngam lovin anu oma chuan a mai a phum chaya anu loka kholai li lai in chu aron kang le ta lua mai nen lalpa chu han tong chua adu viau na in alu lo a hlau ve boxi a tong chuak ngam ta bik lo reingial an vaya an ngoi reng nu chuan pasal tha ai thua ma chu ron tong chuakin heng zong hi i chau chua ani a eng tia kum kha chen kan chikhur min troma in teng do na piangin kan lal in dil zia manpo omlovin in teng zia ani lom ni a eng tia tu nataka kan ramani e ronbo boy to su in ti mai le kan chikhur ania kan du le kan tenganga kan chikhur ania kan du in kan tiang a eng tia kan ramani hi min ron chu boy to su in ti mai le ti le lalpa han mel run chu arwala lalpa chuan chu thu chu tu kam chuak nge mo ani le ka thu chuak po ani si lo mo tu nge soya a han tiba naka pasal tha chuan ila shemayang alo tiram ve maka lalmuala chuan mi pui an lo pung khom tana bel phuar lamla an ne na lom an phurna sa to mai si an ri hul reng to mai hliam neu nei te chu om ve ma se tu ma tlu an om lo chu an van nei na tikal kim tu ani ome lalmuala chuan nung khir chuan an tlangwa le mipa ramtang thei turang chin chu an khal khom veka chuta pasal tha ai thua ma chuan tlangwal ho hne na chuan lo veng ro uo aswa swal rong bol zonga an om vai chuan an lu kha asang ngal tur aniang ti pa chuan lalmuala chuan a chuk thlave ngala a thin rim chuan ro chimi vek mai chu adua ma se nu naw ho an hlau thong mel chuan a thil tum chu a khap tir le shrama an khotlangwal pani zakhir le hualian chu kovin lalmuala an miman ho chu kokin heta hian an telve em ron en teu an om chuan an lal hna an khuwa kan run chan hi han hrilte se alo ti chang rata langwal te chu lo chuakin an miman ho chu han en kwalin mi pan hi an ron phi chuak mai renga chuta hualian chuan hemi te hi an ni e
kan ram ti tu zok chu a phan chang zok khi ani e a han ti zom zata bel phuar pasal tha te le wal upa chu an ron thleng pheirang hle mai wal upa chuan kan chi khur so in ram chung ami mo engtik la in nge kan lalin alo pek reng reng che uwa a han tiram mak mai chu seitur anwan hle mai wal upa chuan an phuar na hi han phel to u khai pani ve ve in pasal tha sang aya nen hian kan lo ma chonange siam an du ber in pedonia in pek ma in an lal nena an khuwa kan run chan silsela an lal thu pek ani poin han soi fiaro se ati zui zata tlangwal ru no zok chuan azun ache ngal zaya pasal tha ai thua ma chuan akum nau pang kan omalom arwala sukte pasal tha ro thap pani lukhai thei pasal tha hrat len anen hian kan lo ma ange a han ti chuan an ngoi ngal duk mai chuta mi pui chu an rideu mar mara achan po an ral lo shiat sukte pasal tha khau pani arwala alu tan tu in an khwa aron run ani ti an shiat chuan an hlau thong hle ani an ma a tlangwal nau pang zok chu a khup a in khong lo chawani chuta an tlangwal man zinga tang chuan amala feiki barin a chunti shiat zetle aban le oma chemnu om ruwa mai chu ron pai chuak sain lalmual aron thlen chuan lalpa lam chu han hoi chawin kapa ka hril lo chem ni ama khan ka soilok vek khamo kan ram ni lo pui vanek atu love kan dilin an phal reng thova kan ta ang thawani e khuawang ramri khamsa a om renga an ni pon an sheve rengang kati kha khuwa hi lian eng ang ma se khoi nung rualin min siam lova han hoi velte inui za thin khuwa khan ani lom ni tuna kan khuwa meiwa pa chantir i pasal thachuan em minun chedeu pani po zolbuk kota pilra loin an sak ruang chu an hnu chia khu kan tlangwa le pa engzat nge tlu chute kan kholen veinen aladam te hi han ente ui hum lek kan ni ta khi ron erle ro se an lu kalola ang iti ani lom ni tuna khan i tong chu ta che aron ti chang khol mai an lal fa palam tang mi puila an tam zok ti asia dreng mai si bel phor chu kan do mi an ni love kan tan chuan an khir lu tukang kati mul khamo a han tile zet zong an lal samana chu achil alem rikhul mai nidanga aleika a hoipir nuam ati thin veinen a hoi chu ngam tlat lo leilam chu abi ngar ngara muang changa ron hoi chuakin ka thiam lo ani e in du tok in la mulo ani chuan in ti tin min ti mai ro a han ti ba naka ai thua ma chuan tlangwal pakhat chu han mit mai zawin lalpa chu an ron chom thla a lalmual an ron thlen chuan ai thua ma chuan eng tin nge ro kan rel sakang le mi pui lam hoya a han ti chuan mi pui chu ron chim hukin an ron chil ron tamaya mi pui an han po kian meu chuan lalpa chu aru zong tiak ang mai hian alo mu her na sange mai lalfa pa chuan kapa i chan tok i mu ani e nang ma wang hian kan khuwa hi trapin aru masin a han ti thop sata shat lena chu lalfa pa bula chuan local vatin lalfa pa dara chuan a han beng thak thaka itor ka hria thiam pui hle mai che a mai ro chu i hriat angkha kan thukal ani miau mai si ani a han ti chara lalfa pa chuan a poite zong ani hi duam lutuk le huam ho lutuk hian kong tha a tuma a hruai lo chu ani hi a lo ti ve chara pasal tha sang aya chu luka a chuan han lon chho ve in lalfanu le lalnu an phur na chu a han phel ngala
an nu fa chuan lalpa ruang lama chuan an tlan liam nga la pasal tha hrangai chuan in lalpa a om ta si lowa in lalfa pa hian khua a thut rem ti lo kan omani chuan tuna soiro ule a han tilang langa chuta patar lam inzo zethi aron pen chuaka pasal tha kan lalfa pa lai kunga tluka kan khua hian lalata na du kan nei ka ring lo aron ti chara sang aya chuan lo thlek vutin khodai ngul thin ani ti a shemaya chuta ring leng longin kan pasal tha thu kha adikang kan lalfa pa hi lala thuro se ama po lo chho sela tin bolpu kha lo om nai sa te se kaming chu sang aya ani e tunge iming pasal tha a han ti zom zata chuta pasal tha vungto na chuan kalaya ming takhi chu lai ora ania ma se vungto na ti hian kalaya ming hi alanta ani hi mo a han ti fia fai faka pasal tha sang aya chuan okhai in poi nor hi kapa in minsil fowasin I huai sen zia hi asoi na sa thina sin kapa chu upa ani towa thang bonga ani e a han ti chuan chu pasal tha chu han nui ka kakin animo awangai om ve adam thatlai ani ang chumo min han biak donia angai om thin hle mai rem changte ala om ta ka kan la ron jin donia ati lai chuan lalfa pa chu leika chuan ron lon ka in thisen a hlo nem ti hriat takin adang bal maya chuti lai chuan lalnu chuan mitui suzung zungin lalpuan aron bana mipui chuan kutlo beng hluin an lo kuk roi boka lalpa lai kunga dam reng ro se an lo tirual thupa lalthar chuan aban han phar duain mipui chu anre thup maya kan kho chunga ngaidam lal chung ko mingin kadile kapa duam lutuk awangin kan khomi ten heti takhian kan tuara tun nuwa athleng le to ngai lowang tin kan upa kheu kholo tu ber upa suak linga kha ani na ka hlip ngala khwa a an chen zui ero karem tiang lalmual ero kil to lovin marvenga a intur naktu ka tangin apuang a han ti chara chuta amun ruak lua turin pasal tha vungtona karuat ngale a han ti chu mipui chu an lo dur mai pasal tha sang aya chu lo tong chuak ve ngalin ole kan hun liam ta chu kan kau kirdon haulova chu wangin kan in chem harna da bowila mi pani khat diklo awanga ti taka nunna aluan ral nu mana in hotur kan ni to love khotung le turin kar khat ke ni po kan chamang atul ang kan thok tlang mai turla ani ati chuan mi pui chu an lo ho dura chuta bolpu khan lalpa hi lo boy pui nga se hliam te po molkil in rema lalutin kanin siam rem mai donia a han ti zom nga zata lusun trap roin khuwa chu chia ne viau ma se an khuwa chu engtina motak hian a ha damin a thovenga an jang khai viau hian anin sia khotwal pa hole tlangwal ho chuan thlan lain khwalwal te chuan ruang chu an lo seng khoma pawalai ruwa chuan lalpa sechal chu an lo phet ve boka nu le nula in tuite choin thingte an lo keu boka lal chuan hliam tur te chu aina da lut vek tur chuan atia lal ina chuan an mu pheng phunga nula le nuwalai deuh te chuan an hliam te chu an lo silfai saka bolpu chu damdoi noile siam chuan a boi char boka mani zon a chuan an boi hle mai naupang chumchiap riltram trap chu shat liana chuan hriain an chofun a hre chuak zoka tlangwal ho chu khai in chofun kha handa khom to khai
naupang ril tram an trape nu tan tor a har lu tukange a han ti chuan an chofun le samin sa an ron da khom zet zong nu naupom ho an lom ngei mai naupang zong zong ei khop zan tur hi alo lanin re nga nu ho chuan lom thu soimol molin nau cho chu an fa ngal mol mol hloma tlema naupang hram deuh to thleng chuan an ei ta hloma thlan chu mun thuma lian dewin an laia ruang chu an zal taringot mai ani amal te a phum tur chuan lai sen ni don hek lo le thlan te an vur fel chuan chhun chofa khun don alo ni to reng mai eirel ho pon choi chu an lo siam ve mop boka khovar ma le tun in kar kan boruak in lum let vel chu avamak ve o ti vung chung hian upa vung to na chuan tlangwal na pha me khau chu a en vunga shat lian le lalfa pa chu an hliam ve nual awang chuan an hliam tuam thaturin lal ina an kal kha an lo la chhuak khau lo mai pasal tha ai thua ma chuan han en vatin an pahni chuan akil sir khata hian an lo nar na samaya bolpu chuan mut an mamoe satui pui kha lo da that sak ula a thei phei chuan a thling te kha han khon chua sak ula a lo tinia nia pasal tha ai thua ma chuan nituke kan lo da don nia ti pa chuan a chuak ve le ngal maya ril tram re roya choi an ni boka an choi por chu an thu le hlom mai tong zai chat pe po an om meu lo ani bere upa vung to na chu lal lei ka chuan ronding chuakin ofia fai thakhian ole tlangwal ten bek te tur hanzar mai ila lian tewin chu kan voin na tur niro se akhwal atualin kan ha lutuk ange kan zar zo a chuan kan chol ha dam don nia lalbu zem ami kan la zel mai don nia a han tia a o han thian kharin nak tuk chu nu ho le nula in chula thlai zong sela pavala in eirel se kum upa apei apiangin nang kan lo hlayanga abak zong akhwal atualin mau ha ka le ngo hak lama in chak tur lamin kan chuak don nia asat pol le athiar pol chu amuna kan rem danin kan in siam rem mai don nia naktip atangin nula ho le nu hoin tlangwal somnen disa turin an liam vele don nia naktu ka chome laphot se atha ange tlangwal ho chu an thongal sanga an in an pu afel ma an mut na tur chu zar no an tum ani shat liana chu aron hara ni chu ahan en wanga chonu hair boy ani to ti shiain ahan khu bor thoma chuan lalfa pa chu lo har ngalin wai kawamurei om vemo nila thanglama a hair boy to la ani a engtia chu chen kamut mai ni atinua nuwa bolpu chuan a mu ruala ron pan ngalin e khai in lo har to amo avalom om ve satui hang le cho han ei treula in har hok mayang zamuan kan pasal thate an har toe cho chu han lak sak to u khai a han tingal zata bolpu o sia chuan an pasal thate ai thua male sang aya chu in chunga an ron lut ngala pasal tha do thanga chuan aron zui ve ngal zat boka pasal tha ai thua ma chuan in har dewem in thlahung su rin ain thisen in lo nem ani kha in melpo adang bai mai in hliam alianin azaw viau lo na a in thisen zam lian achata kha khan thisen a lo tir nem deuh lek cheu ani ati lai chuan papa khat le nuvalai tak pani hian chole sa le mau theilian dewa satui le athing ron choi khuwang wangin an lam an ron pan an mu chuan okhai mun huna pe ngai e mana kan ni lo hi mo tia tho atum chu amal hliam atang chuan thisen
aron luang le ngal triama pasal tha do thanga chuan bolpu khan in chet vat lo adu awang khan amu thil tir chewa han chelo zui ve mai ulamo lom ngai choa hliam dam theilo ai chuan lom ngai taka mi boi pui rei ngai lo tura hliam mut bo pui mai kha a thanga ye alo ti chara shat liana chuan kan nu bulte chu ni se azia viau tur hi ania a unen zoka han mut dun reng mai hi chu nangpo nila nuam vati big neksu a han ti chuan in sum theipo omlo chuan an nui tlor tora lalfa pa chuan engmak pa nge mo ini te sep chu nui khutlat tlat chung hian alo ti ve boka an nui tlor hloma khotwal mi ho chuan lalfa pa te pasal tha te le an tlangwal te in po em mai chu mak an ti zok hiala an cho ei lai chuan pasal tha ai thuama chuan lalfa pa ne na chuan an lalfa nu khan amit melche ti iseve reng sia a enga chuan nge mo email ngam mi alowa a mu lo lai chela in mit tladonin i en le boxi enge mo i om zia le a mel tha in a pian po a tha thi mo a eng aya chuan nge mo kan biak thluk ngal mai lowang ni a han ti char chuan pasal tha do thanga chu ron in rol ve vatin awat thadon em dule kan hon ngal mai tur la ni a kan lam kal tir ten tlangwal naktu ka an ron chho puyenga an ni tok turin tlangwal liam zom se aman mual an wala mai tura a han tinui hai mai zong lalfa pa zakchu sen deu tranin pasal thaten an lo en uluk zia chiain azak le a ma se adu em le athin lung mun ruak ron no khat tu anei ta chu eng tina mo hian a om tla thian a in resi ani chuta pasal tha sanga ya chuan lalfa nu chu kawa kam thot te ang a han ti chuan ai thuama chuan apuana lo man nga chatin khoya mani ta tur po soi ko theilo waleng rei khan eng wa soi ko su keima kawakal zo kange a han ti ya rang zethian sanga ya chuan wai chuti zong chuan mo ka bethu zo lo ti tunge sia che u kaka ka ang ani chuan in lom nu te hi in sin nga hle mai turania chu lo renga chongtin le ri hi tu zol tura nge in ngai ni tia nui hai pa chuan a tho chuak ngal zata shat lena chuan ka wahan puar ve mo hetiang ang ema sesa tui hi kala e ngai lo ve ka har hokin ka sia min lamut tir chu ami intum a han tile sha ma chuta lalfanu o ngei mai chuan o mutir do ne in cham chung in mu ang ka u po a thodon lo ti le lalfa pa chu ngai no bei zeta melpa hian nang nulamel kwal tura tho chwa phet itum ve donem a han ti zet zong lalfa pa hoi sen po chu a hoi boi ve nia tamai a thian te ho chuan an mit sir ve renga soi mai tur a hai cham lutuk chu shat liana chu lo tong chwa khalin atum karing lo kan lalfanu mel that ziale nal zia hi in mu ve hlom lo amoni eng ma in soi du lowa nge in zak zo kami nula ve thowalom atiri ringot animo kan benglu ni eng aya nge hankal son san te lulang chini alo ti zom ngal chat chu lalfanu chu sentra tranin ui atong kamla chu ralbe nen athiam dan ain ang rengani hi ati lai chuan pasal tha do thanga chu ron tong ve in kan lalfa pa hian amak pa hi amathe ani kha aman ma langam heklo a han ti chuan lalfanu chu ding chatin lalfa pa alo ni reng ti asia chuan alom ril ruwong vunga eng tia lalfa pa ve music atu mai po chuan an thian fiam bor mai theini misual ani don lo top ti chu angai ro thiam ngal maya zak sentran trana lalfa pa avamel chu ani lain alo mel uluk na samai si an trek chok hi ani ber chuta lalfa pa chuan
nula mel tha an mungai lo hi an buai thlak nalai tak ani lalfanu alo ti ba ve nia lalfanu chuan nui ar arin atui lum ken chuan an hliam te chu han rufa in bolpu chuan damdoi asiam thar chu alo hnoya an tuam thangal zela khuwa po chu an tung fel le wai to lalpa ber po chu leika chuan ron in hol thleng phei pei to in hrat lian ale lalfa pa po chu an dam to viau mai nalak ero an la phal ve lowa kumbi tam deuh to te bula chuan nang te lo hlai ve in an upa ten an thut chil ve bok nen an ti ti a hro in an tlang wa laya an khwal zina an nula zen le keudan te chu anin soi siak hi ani hrima an han nui le ham thina hrat lian chu lalfa pa bengbula chuan han hle na in zoi saphian pa upalam phok deuh bula han ti tia adam hrut zonga han ti ti hi chuan an nula keuza thi anin soi siak hi ani hot zela nu upalam han ti ti khom ero an nulat laya an thiang lim thu le anin von thei thu an lo soi ve le a eng ber hinge kan pom don a han ti sur sura lalfa pa chu nui hakin an ti ti chu ngai tua le chuan anui dir le tlata an valim thin te lul em hrat lian chuan an hun malamte ngai tua neuin mabak len adu em ramlama thang chua pa ni chu alatung ru hlea tin anupui chu hadam le nuama siam atum tlat reng ani lalfa pa chuan shata engti nge naw in nei ve don aron ti thut chu mak ti taka enwang wang pa chuan ka shemai lo naw po kan laking hau lo alo ti ban chara lalfa pa chuan engdang ani lo aming sak ka hawania apian don naya miron kam thot ta ula apian ma chu karon ngak ve mai turla ni chuan a han ti vele kawa khuate kan tunzo pui taboka naktip lama chuan kan liam mai tong chu pasal tha ai thua ma chuan a han ti chara lalpa le upa vungto na chuan eng po ni se kan lom lutuke kan khuala eng kima khothar kan ni hote nula tlangwal hlimrol ri kan hriat lo na po arei to lungte po a chedon dona lom a han ti le chuara lalpa chuan remchanga kan lo zin don nia ronjina inlal ron mu ve ngei chu ka ba e tuna in ruala han kal mai chu ka chakin ka du viawa ma se ka hliam ladam thalo hian min thlen tir zo mewin ka ring silo hun remchang masabera kalaron zin don nia a han ti chara upa vungto na chuan pasal tha sang aya chu en zo chung hian ipa chu angai om hle mai anin nei khan miron kam thot na ka thing thu pui ve ka thahnem ngai dewa aku nga tangin katla ka sil ong lai alo ni kheralom mo thupa mi han choi sakta la kangwar ma ngeya ronjin ka tum thu ilo shil don nia a han ti vele chuara lalfanu chuan keipo ka zin ve chak khoi khuwa ma kalamu velo alo ti ve lak boka lalnu chuan ka fanu duat inia ka mu phak lowa om ka phal lo alo ti ve wata chuta lalfanu chuan rang zethian khwal khuwa a asin pasal nei ka tumni ti pa chuan lalfa pa chu a han mel zawa pasal tha ho mit chuan alo mu chiang man hlomte lalnu chuan nui bok pa hian oi o tu hian nge mo han loi du ve ngotang chele ilanau pang a na samai sia a han tia lalfanu chuan kanau pang okong love classic voice som le pakua i mangto minti kha ti pa chuan abai so phul chu a thlau pa dala pasal thale upa ho chu an lo nui hama